Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tukina kan ngaihthlak tur chu kan tawngkam chhuak rah kan seng thin tih a ni. Thufingte bung 12 chang 14 Miin a tawngkam chhuak rah chu a seng ang a, ama kut thil tih ngei chu a hnenah hlan a ni ang. Bible hian tawngkam fimkhur turin min fuih nasa em em a. Kan tawngkam chhuakah hian thihna leh nunna a awm thu thufingte bung 18 chang 21 ah min hrilh bawk a. Nunna thu ngainatute chuan a rah kan seng tur thu a sawi bawk a ni. Kan tawngkam chhuak hi fimkhur a ngai em em a. Kan duh miah loh kan sawi chhuah palh te, midang nena kan intih thiam lo a, kan tum reng vang ni lo a, anchhia kan lo lawh palh te a awm thin. Hengah hian kan hriat loh hlanin thlarau khawvelah hian kan tawngka chhuak khan thil nasa tak a lo ti thei a, kan beisei piah lam daihin hna a lo thawk thin. Thu tha lo kan ka atanga a chhuah tam miau chuan Thil tha hi kan nunah a thleng thei lo va, thil tha kan duh a nih chuan thu tha kan sawi nasat a ngai tihna a nih chu. Mi tam takin an hriat loh chu an nunah a tha lo lai hlir an sawi a, chu thil tha lo an sawi chuan anmahni leh anmahni anchhia an inlawh tih hre miah lovin kan beidawnna leh hneh tawh ang maia kan inhriatna hi chu a tam zawkah chuan Setanan min beihna piah lamah kan tawngkam chhuak khan keimahni min ei let thin vang a ni fo mai. Thufingte bungruk chang hniah chuan i tawngka chhuakah i awk a, i tawngka chhuakin a man che a ni tih kan hmu a. Kan tawngka chhuak a khak na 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 chuan a rah kan hmuh pawh a kha thin a ni. Chuvang chuan rah tha i hmuh theih nan Nunna thu, Isua Krista thutak Bible sawi chauh hi lo puang thin la, i harsatna aiah khan Pathianin Bible-a a tiam che kha rinna in lo puang thin tawh la. Harsatna tlang te, manganna tlang te pawhin a lo beih hunah che pawh rinna in tlang hnenah khan thu i lo pe zawk dawn nia. Vawiina i tawngka chhuak rah kha i la seng ngei dawn si a. Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Ka lawm e aw Thlarau Thianghlim nitin min hruai thin Kawng bul a awm kar a chutin hring nun thla ler zin.